tuntruma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu zana thomak tak chu ti Philippines rama James Chanchin ani ain lu athara James ain son lu nu laka chuan a then oma nu pa te chuan ain lu chu a sang ti an hrila ina hian thlarang te an omania ti in an pa jok chuan a soya zana hian an thom voi tam tak kan hre thina kan mu thei ngai lo ti in an nu chuan alo soi ve boka chumi te no pa chuan tong ridang lam takte ke pen thom te le chuata thil in pai ri te zana an hria thin thu an soya tharau chungchanga an thil soi a hria chuan James chu anui azaru angreng hle mai chu in chu engimo chen lu lovin a om reng to a nima sela alung kham vak lem lo zirlai no pang missionary a kal ani awangin in sang emo thlasang ti vel emo chu a hlau ve lova mithi te chu isuan a local le huna akai thoma lo chuan lei hnuaya tui takin an mu helani ti bible a lo chiar to a soifia theilo thom te laka tang chuan pathianin aveng him don ti a hre chiang ani chumi te nu pa in an lo tlo awangin James chuan lom thu a hrila hetiang hi kalo bai sei phareng reng lo ti in a soyani James sale a missionary pui chu kum khadatan missionary ni turin Philippines rama thliarkar chengker taka thing ina chuan an pem lut ve a chu in chu vudronga cheini in achung rong chu a hringa chauka le bual in chu pon lama a oma chumi hmuna cheng te chuan kol phetha emo tui her ho thei emo an nei lova an phone charge tur po in peso som India poisa chuan cheng som panga vel choya zanlama generator ti nun tir zel angaya an khobor sa po he ko thlera tho hian a cheng ve ani chu thliarkara cheng mitam jok chu Christian an ni lo tlang puya nima sela Christian te po he thliarkara hian an om ve thowa James amison na ber chu Adventist lo ni to thin te zon chua ani a an mani chu mua an rin na toy thar chu ana ani an then om nu pa thlasang chungchang ron soi tu te kha Christian ko shandang loi an ni a Adventist an ni lo na chungin an na peng khat ani ve bok awangin James le a thian pa chuan chumi te nu pa chu Bible zirpuya an soma nima sela an lo nara sa khwana lam le khabu ringot po an lo dong du lo chu wangin James le a thian pa chuan an ni tin in khom chu an then om te hriat thei tura nei an tumta a zana thomak tak tak te an hriat thei tur khopa anin bang chu apan ani chuan jing le tlaya anin khom thom chu an hre thei nge yang ti ngai dan an neya an then om te in bang po apan ve tho awangin missionary pani te chuan an then om nu pa te tho hun po an hre ve theya chumi mil chuan anin khom hun po an her rema anin khoma an zai chuan an thin lungzong zongin an zaya Bible an share po in an lo hriat ve ngei thei turin ring takin an share thin James chuan chumi te nu pa chu chandam an ni theinan atong trai sak thina thlaingi mozat nuwa chuan Jameson a inlua chuan thil danglam tak a thlen om a hrelowa ama a om po in thil mak tak om ve ni in a hringai lo engthom danglam ma a hringai lova a thom hriat zong chu zana pathian thil siam khaute utok te le ran nung dang te sham thom chia ani chumi kum chung chuan James le a thian pa chuan Adventist lo ni to thin te ne na tong trai le in ti phur tonin hun an manga chu pol te takte rin a thang chho an mu chuan an lom hle ani baptisma chantir chu an mission na atel lem lova nima sela James le a thian pa in an hun top lam mor an bok cholai chuan thalai pani in baptisma chan an ngen ta a James chuan mak atile a chung thalai pani te chu Adventist ni lo chung kwa tanga local an ni a an thin lung te a khoi awangin pathian hne na lom thu a soyani an then om nu pa te po an zai le Bible chang chiaring tak tak ten an nuna ngong anei le nei lo James a hian a hrelowa nima sela chutilai mun chu san tura anin siam chuan an then om nu pa te hian la om ri turin an ngena
in ron pem lu atangin zana tui takin kan mu hil ve to a ti in an pa chuan asoya khongai takin la cham ri ro ti in an nu chuan alo som ve bok ani chuta chia chuan an thin lunga pathianin na athok ani ti James a hian a hreta ani Philippines rama cheng milu tak takte abekin mun chengker taka om Chanchin thala shelo te tan tong traila nunna chan him thei thu tak manga an mani tlo po tumtu missionary te tan tong trai bokang che Southern Asia Pacific Division noya pol pakhat 1000 missionary movement anti tun quarter cholni voi som pathum na tholom dong tu tur pol hi azom awangin James achu he thler kara hian akala missionary ni tura James a cher ani na mun 1000 missionary movement center chu kumsanga zakwa songkwa paruka cholni voi som pathum na tholom mangin Philippines ram khopui Manila bulnaya sak ani June ni somni pariata Southern Asia Pacific Division tana cholni voi som pathum na tholom phal taka tho ituma wangin kan lome khati zong kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani